ka channel lo thlir tu te chi bai le vek ule kan video ma sa khan muri hlawm siam dan kan lo tilang to a tun chuma chuan chhawhchhi hlawm siam dan kan tilang ve thung don ani chhawhchhi hi a phek ang chhawhchhi var ang kha akhatiang ang pian kha nya ma se adum chi ania chuan chhawhchhi mum ang chi kha adum mum ang kha ani lo ni chuanin thirbel lo nga hian hei no ni le achan ve tling lo deuh hlek kakanga tian gas adim anyam bera ka da a chuan ti hian zoite te in kakang hui phot don ani alo pwa chik chik thleng kha kan kang photanga chuan hei ka chhawhchhi hi soitak ang khanin avar ang cha khan apian chu oma phek dewa ma se aduma hei hi mi min pe kan nia chuan aduma wang hian chhawhchhi bial amo kha lo ti lo ula chhawhchhi bial chi kha chu hetiang hian an siam ngai vak hi ka hrelowa atui ve ngem chu ka hrelo tui ve tho mei thei ni chuan ti hian zoite te in kan chokanga kan choklet char charanga chuanin mei kha sanga kan da chuan a ut vat dona chu wang chuan hei ti hian kalo du tok to a anyama khan ka kang deuh char chara chuan ti hianin kan lo da bel danga thlengkum danga kan lo da ringa chuan ta hianin thirbela angaya khanin hei gi hi thirfian khat ka tela chuan kurtai hi no ni ka telani chhawhchhi kha no ni le achan ve don kha ka tela chuwang chuanin kurtai chan noi sa hi no ni ka tela no ni aya tlem deuh hret po kha atok tho mei ka tia chuan ti hianin tui ka tel lem lawa gi ka tel khanin hei kurtai kha alo ti tui ta mo chuan ti hian kan lo kanganga kan lo chuanga he ala eng var deuh a hei hi arong alo uk deuh khak thleng kha kan kang don ani kan chuang don ani kan chuan khal deuh hlek lo chuanin aro tha thei don lawa kan thil hlawm tur kha alawm tha thei don lawa alo hlawm ani pon alo som ma don a chuwang chuanin ama a muri hlawma kan ti ang deuh khan tuya te hei ti khanin ka zuk thlak china chuanin ti khan akur dei kha alo hlawm tha thei to a afan der lo dewa adai khan alo khal deuh thei ti a khan chhawhchhi kha ka thla ka hei camera ka on mo ka tia ka lo on thei ngil lo maya thildang engma ka til lawa ti khanin kurtaya khanin chhawhchhi kan sa kha ka zuk tel to pati khang ka chok ka chok koi top me ni in hmonga kurtai no ni ka chu atam ang reng khop meya chuan du chuan no ni tling lo deuh khan ati tlem thei ani chu atam po yana poina om chuang lawa athlum thadon ti na ni mei chuanin asa em ma chhawhchhi asa boka chuan akurtai khasa nen khanin khoi nga mahar khop meya chuan tlem ka ngak dai dewa ma se kan nga dai lu tu kha chuan ama khana lo khal ve thina chuwang chuanin alla sat deuh hlek lai khang kan hlawm zung anga ya chuanin ka kuta hian tui ka ti hu zela tui no pakata tui ka in sopa chuta chuan ka kut kha ka ti hu zela chuan ka kut hu khanin ti hian ka hrual mum zel ta ni a size ka chu kan du dan danin maro chu chhawhchhi hi a hmuya ei treuh a harawang hianin a mum tereuh te hi a tok lek ka tia muri te ang pui hlawm kha angai ka ti lo ani ka tiang tiat ka chu tu man kan ei zo pe don lawa chu wang chuanin ei khoplek lek turin ei khoplek lek thei tur khan hei ti hian a mum tereuh te khan ka lo siam ta veka
chuanin a khal ti kha lo hlau thawng lovila a chan chu a daya alo khal le khanin gas niama khan va chuang le ilang alo tui le meya kha kha engma har satna om lovani ti chuan hei tiang ka lo hlawm ta veka tui lutuka a hmuya paka a hrisela chini kan tel lo kur tai ti chu alo hrisel zawk a chini a in chuan chhawhchhi a hrisel lutuka naupang te hian an ei duh vak lem lo a chhawhchhi hi hetianga siam hi chuanin naupang te pon an du em a tikhan chhawhchhi hrisel tak mai kha kan fa te pon an lo ei du ve pha dawn ani a siam Hrisel lova kurtai le chhawhchhi kha ni maya in lo siam ve le dawn nia chuan rei takhei hi ti hian saranga emo burphuya emo kan da chuanin a da char thei a ti hianin kumtluan pu in a ei thei ani khati zong kha nia tu matalin in lo changkai pui le nge ka be se in lo siam ve le chin cheu dawn nia